heng lai vela thil thei anilawang oi omlo lo kan lo ti thin te po hi khovel pangper le lama chuan alo thleng thin nge ani ti ti chiang tu te zinga chuan he ar palubung lubung chunga thlasom pariat zet ladam thei po hi atel ve nge yang le lubung na engtin nia dam thei ti zona chan na she turin video hi atop thlengin milo thlir sak nei donya ahma sabera chuan he ar pa hi mike ti in a mingan phua saka kumsom sari paruk zet liam ta kumsang khazakwa somli panga September ni soma fruita South Colorado a thil thleng kha ani Lloyd Olsen chuan anupui Clarai nu apizon chuan zanri aron eipui don awangin aphak to ka chome tui hnai tak lo hlui ve du'a apizon chuan aring rose ei chak thu aseiwang chuan an arvul zinga lian chaber pole atoi ber turnia anrin arpa thlanga upa mike tia amingan phua sak chu talsak antumani Lloyd chu artal tur chuan pona awachhuaka ma se chutia alu tanbun tuma a sheipui a che lai chuan jugular vein anti mai mizo chonga ngong sir to ka thazam omle abeng le lamte athluak vel chu a him hlau maya chu wang chuan chu an zanri ator an arpa mike chu a thitalawani chu atira phei chuan Lloyd chuan athilo ti po shemai lova ma se leya atluto chu zoi muanga ron thole chwal chwalin aron ding marle ta ot maya chu mai nilo chozong ni om tak hian alubung mang chuan leivel te chu achu kwal vel kal kara atlan koi vel ta zor mai ni chutianga a mu nu phei chuan Lloyd chuan eimi po ani nek lo hi a nakin dewa athifel ve mayang tiril ru chungin chek non to lem lo chuan in chung lama alu san le ta a atuk zing lama chuan alo thifel to nge enge ti chan tum chuan awa en ru dek deka ma se khoi lama alo la thi ozong lo mai chek ina chuan athilo ti sha tak hian tui emin alo mu hila athlabul maya chuan alubung chu alo omngat boka Lloyd po chuan mak ati kher mai athi ala hun lawani hi ti in akhongai zama azok ta hle maya chopek dan turte omangem ti in uluk takin an hle kwal vela helama mithiam te ron angin chole tuiri lamte chu mithlorna mang hian angong bunglai a shok hruya chuan athun ta a achang chuan mim fangte po an petel ve chin mithiam te soidan chuan he ar hi alu bungma se atak sapeng control tu ber athluak tak chu achhia telo wangin engkim deuh tho alati thei veka kalkwale thok thleng chuan harsat na neilovin ati thei vekani achan chu arte hi an mit hnung lama an thluak tam zo ka oma wangin athok na le atak sapeng emo control tu ber chu ala himpial miawa atoi zongin apu in alu chek bungma se atak sapeng te chu dam kho chhuana tur khopa man tlak vek an lani anti an chena fruita phei chuan he arlubung hian an khwa chu alwa ne rem hle a chanchin bu te chuan an chanchin chu ron ngai venin an ron kom ta vela chutiang taka an artal tura thilmak tak a thlen na chu Lloyd Olsen te nu pa chuan chorin ani lampo an lar pha viau mai an arlubung dam kho chwa dan chanchin chuan muntin muntang dap chuak zelin en chak le mudu apui po an tam sot le a en kola tivel tu ber Lloyd Olsen phei chuan sum siam nan taka mangin arlubung chu national tour te anei puivel ham china US ram chung California Arizona ti vela phei chuan hu hang an nei lian zwal hle chin khati laya magazine lian le lar tak Times magazine le Life magazine ate chuan arlubung mai ka thalak hi tar chu ani a Guinness Book of World Records apo aming hi achwang ve wangani Apualin sideshow Mike the Headless Wonder Chicken ti te chunein America mi pui te chuan an mudu viau chin chuta he arlubung lar tak lo ni ta Mike hian ama pualin manager te po anei ve thlapa chu tu dang ni lovin heng zonga a hlok ber anei tu Lloyd Olsen hi ani mi zong makti le en chak ani miau sia chu tak chu anei tu pa Lloyd chuan sum siam na man ro thatakatan alo chantir zei maya fair carnival le van tlang pui punna te chuan kalpuin
manchoya en thei turin a show kwal vel china he arpa Michael lar na awang hian a hun lai khan thlatin US dollar sangli zanga India poisa a cheng nuai thum sing thum chuang dai chu a rut zia chin a hun lai te ngai to chuan atam thok hatle chutakara asum siamna a arpa la chu ara zonga enkol hau tak lo ber mai chupa ngai po e hlei thei to lo mit thlorna ti vel mai manga e in ve mai to alani zuya alem zo theilo ashok vela nang chambang te chu syringe mangin an hip chwa sakle mai zel boka chutiang taka man rongai lo le hau tak lo tak ani awang chuan anei tu pa loid le anu puitan hi chuan hlep hlang dik tak ani ringot ome chutia an arbung manga nuam sataka sum an tho chwa mek lai le mun shanga kalkwala show an nei puilai September ni som pasari kumsang khazakwa somli pasari zinga chuan an be selo tak thil a thleng tatlat maile Phoenix Arizona atur an nei mek lai ni a hotel room a tui taka an muthil dun borbor lai chuan an nu zok Clara chuan an ar palubung mai ka thocha theilo ri chu asheta an han en chian chuan nangin ashok chu alo no ti an hua chu vele an nu pa chuan baklengin syringe zong chuan an buaya ma se an hu zo ta reng lo an han ngai to adun yala ahmani lama side show an nei na hmuna chuan an thei ngil tian she chuak ta ti vak ngai na om heklo ashoka nang tang khom hip chwa sakna tur man ruwa an nei tak miau si lo wangin reivak lo nuwa tho chamin ar palar le milom hlo tak mic chu alu che bun sak ani achanga thlasom pariat na chuan athizui ta ani anti hlum dot ni lo ma se an chen wong lo wangle an don toy wanga thi ani awang hian abik takin an pa zok Lloyd phei chuan mai ka thi na chu a shethiam lo hle a hlim chhon lai deuh phei chuan mi bula chuan a thi ti po hi a soidu lok lova side show na tu emo bula ka shal to ti hlir na soi chin asum siam na ber atana arang ka chaka tui theitluk zeta hlu an arpa mai ka thi tamai chu awi ema ati ngai na shelo chu konglai ate chuan atule nok chin chutianga rei tak om nu fe a chuan mai ka thi dan dik tak le thil thlen dan dik tak chu a soi chuak ve du ta chawani mai ka thi nu po hian apu loi chuan mai ka anga a om le thei tak mialin ti in mai ka lu a che bun ang deuh chia te chuan an farma a ar vul lai te chu an lu an chek bung le vel ngot china ma se mai ka ang renga dam rei an om ngai chuang hau lo adam rei pol po arei bera ni ni bak an dam ngai me ulova chuwang chuan ar lubung dam rei siam chwali atum na chu a hlo chham chiang chin hle ani mai ka thi na hi kum tam tak liam to ma se Mike the headless chicken ero khachu alo chwana fruita mi puite chuan an la thengil theilova mai kalim chu lian taka siamin kumtin apwal hian festival an huai hot zia US ram chunga changin mitam takte chu he hun chim tur hian an zin lu chwa chin ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai se video dang ngai nom le bengwar thak tak nen kanin mule thuai don nia thlir to zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule